Side Story ziak tu Colin Dexter letling tu nu khol ring kumsa kha zakwa somkwa pathum February ni sompanga thotan ni jinglam dari len somnga velania Louis Manmoro ti in Inspector Morse chu a autuara Sergeant Louis chuan Oxford khopui kotlera chuan akar chu khalmeka tual thana mun han pan mekani Louis hetilai mun hi Jet Place chuania khalai kha number engzat nge hanen lokte kotler som palina hania kapu solai police car pani so khongemon kaldon le Oxford City Police pathum chuan Paul Bailey 14 Jet Place a cheng hne na tangin dakar ni khat liam ta khan tual thana thlen thuwa thuthar an dongani Paul Bailey chuan abong hute hazo awangin an in hnuai nu chu zupuk saktumin a chuk thla a kongka han kik chuan a chang thei box si lova a in kal lo box si awangin aluta sela poster chu thi in azumhuta ni in police te chu haril ani morsa chuan in komkhom na pindan chuata mei chemu reng chu mu in thi sen tam tak nen alo in chiap pia nuai maya a oma chuan chemte abur ngur mai le ngal alunga chun tlang ani nge mele asam chu adum ni in a sei thalea amit meng buang thek thok chuan an ma ni chu ron mel ni om tak hian alo meng kur mai bok mei se mel thatakani hi Louis chuan hati supa Morse chuan chu tiang chu mu nuwa mati ngai lo awangin amit chu ala son thuaya police doctor chu alo thlenga ataksa chu enchiana han tum vela Morse chuan a enchian thei to e a han ti chuan chu police doctor chuan taksa chu han check tranta a an chen na in chu chhong ni ni in sela poster chuan a chhong hnuai jok lo in a chung zoka Paul Bailey chu a omani Morse le Louis chuan in chung chu pan chhowin thu zo fia an tumta ani Bailey chu in kom khom na pindana chuan thu in abula police panhi chu an thu bok ama chu kumsom ni pasari emo kumsom ni le pariat vel emo hani mel pasang lam samsei tak mayania a mel ero mel chia hanti tur hani lem lo Morse chuan a mu phat atang chuan angai na lem lo view mai Oxford University atangin history azirve zuaito ni in asoya navon lai ero hanei lem lo hani ome athu soi zong chuan akut zung trang ama phu lova toile bong chu ati che sek mai le ngal Khamizan Khan athian tenen zuin turin King's Arm Judora hankala Zandar Soma an khar thleng omin an khar nu chuan abial nu ina ariaka tuk in zing dar sarile minute sompanga a in lampanin a hoti a soibok ni zana mechebula iriak amo o ti pa chuan chuat lam chu a en daya a ming kan thiat ve angai don ani o sergeant chuan alova bel china tan ani le sela poster chungchang enge hriat inei reng reng Saint Hilda's College engmolai kha chuan literature zirin akalla na anei om ka hrelo ani ama hi hrechiang viewem a hrechiang vaklo Morse le Louis chu sela poster chen na chuan an chuk thla a police doctor chu ruang zir chiang chuan tual thana pindana chuan alo la oma anni chuan a room dang te chu anen kwal ve thung a pindan ho chu an chep em vek ngai a bedroom a chuan engvak han en fia tur awm lem lo chuar lian deuh a chunga thom hno le pheikhawk mantlom tak tak om chu ani deuh maya a khum bul dawhkanah chuan bati awmin sana hun chi tlereuh mantlom chi le lehkhabu awm deuh tlong lehkhabu thupui chu thon thu zia dawna hriat tur te ti ania Morse chuan a han keng kanga savun hmanga siam lehkhabu chiar chin chhia nana ze chi omna zon chu a keu ngal thuaya thu then khat chu pen tui engin chin chhia alo ni hlom thon thu ziak tu chuan a hun ton to a mihring le hmun ma a tak tak te chu suang tu na nen sawng bol se a thon thu chu chiar anuam le zual hle don ani Louis chuan lehkhabu chin chhia na chu an la kanga ta chuan erzin kan na tangin chibai le ti hi alo in ziaka
khoya nge erjin kan chu ti in a hen ngai tu a Turkey kho chak lamani ka ring ni kum khan lir po na savak loin ang hing an lom ni kha in chung lama chuan tu emoni hi a veya mor sa chuan in chung lam chu hoi chhoin Bailey ani nge an ring ani doctor po chuan mi thi taksa exam chu alo zo to a mor chuan zo na engemaw zo adu tlat awangin apan phei thuaya chu doctor chuan chente hriam tak ani hmel in hmu ang khan thi sen a chhuak na sa hle mai sia darkar riat atanga darkar som kalta a tha ania nizan dar som pakhat emo som pahnih emo ani mai thei nakina a hun dik tak chu ka hril thei cheu ka be se alo tia morsan ruang da bo tura thu a pek meu chuan dar som pahnih a ri trep to mai chumi in chunga ti tur om te chu an ti zo thokhat to boka Lewis sale police pahnih chu Bailey a thu soi chung chang te Sela postari chung chang tele thilpoi mo dap khom tur chuan an chuak ta ari mor sa ero ama chau chuan engamoti in a thu thung engma han en fia tur lai han chui thei tur a mulo kher mai podo zong zong chu a ruak veka tual that tu chuan engkim ala bo vek ani mel engemo ha om lo mo ti in a han dap vela dokan chunga chuan thingbom hi a oma chu bom chunga chuan postcard thanhem fe hi a awm bawk chuta chuan Oxford Library in Crime Story in zia siak chungchang han chuana postcard po a awm ve nge chuta chuan address po an ziaka Morse chuan a han ziak thlazung zunga postcard dang po chu a han en kual vel bawk pakhata chuan keiro khopui lem hi a lo chuang wang mai chumi hnung chu a han en chuan keiro chu alumin anuam lem lo hle ka ngai khop mai che ar ti ringot thi alo in ziaka mi pazia ani mel do kan sir chuata chuan chanchin bu emo zat hi a let rum bok an tangkai mel lem lo lekha bu bom a chunga poem bu om treu chu a mu boka Morse chuan pakhat chu a du zong deuh mai ani ti a hria a han la chuak thuaya postcard hi a ron tla tap mai chuta chuan California San Jose thalak hi a lo chuanga a hnung le malama chuan poem tlar hnih ve lek hi a lo in ziak bok in far away are you my love and the seas between us true a kut ziak chu keiro card a ziak tu nen kha nai nang hle mai Lewis chu reiwak lo hnuah chuan a ron let le a lekha butea thil zia chu han chiaria Sheila Emily Poster kumsom ni panga Bristol lammi ni in anu le pan boral to baka u le nawa nei lo bok kumsang kha ko som ku khan Saint Hilda College atangin English chu second class a pass nge University Arts and Science Department tan hun nengama chen athoka he ina hian thlaso ma kho save to ti chu aron chiara mor sa chuan a tha hle mai tuna chuan heng ho hi lo en ve thung ta che ti in chanchin buda khom chu a koka thil ei chu turin a chuak huzui ngal mor sa lo let thleng chuan lui sa chuan a thil boi pui chu a lo la boi pui renga enga mo mu chu in nei em thil pakhat chau ti pa chuan Oxford Garden chuak chu la chuakin fakna chuan pencil hian enga mo hi a lo in chin chi a in chung ti fai tu tur chorkar khata darkar somlek thok tur mamo ania lekha thiam du sakbi kan niang box number 733 chu alo in thai kal mai ani chanchin bulam kawa phone a address chungchang kawa zo chuan meise pakhat chuan thlathum IRA engma an chin chialo thu min lo hril box sia avan bui thlak vele a tha chanchin bu chu I chin fel turin ka da mayang o More chuan crime story competition chungchang chu a hrerenga karta address zia chuan ama ngei kal hadu ani taxi ala a chu address anei chu Oxford Book Association mun puiti a rechuak ngal thuai bok chu hmuna thlen chuan thon thu tam kan la dong lova hun ruat ala tam bok nen ti in dokana thu chuan More chu alo hril mol maya heng ho chau hian an la ron thelu ta ti in ming pakua hi a ron pe a ma se la postari ming atel hau lo mai
lekha ziak tu te hian an hming dik tak an hmang lo fo ania an address en du em a han ti chuan mor sa chuan an en kual dan dana apasarina chu Elisa Thorpe 14 Jet Place alonia apasarina thon thu zia kha min lo pe the ngem mor sa chu na tia Elisa Thorpe Sela Poster chung hming pani te chu horop in angin asiam ani ti a hrengal maya a officer ale le chuan police doctor hnen atanga le khathon na don chu alo let nga ta a han en chian chuan Sela Poster chuan naute tharuk mi alo pai ti chu alo in ziak ani mor sa chuan engemaw angai tua chhun zom tur anei ti a hria a thut thlenga chuan thu in Sela I thon thu zia chu a chiar ta ani a chiar pa chuan a khum sira a le khazia thon thu ziak tu chuan mihring le thil thleng tak tak hmangse thon thu chu a hlu zual bik thin ti kha angai tu chuak engemaw suang tuana thatak a pek a bei se ani a thon thu chu uluk taka zia ni in chiar po anuam hle mai date in North Oxford by Elisa Thorpe chanchin bua fakna chuan in chung ti fai tu mamo ani thu chu ka hmua cholkar khata jing voi thum chau tho turani Miss Gilbey 5th Squidget Lane North Oxford nena tho tur ani a tha hle mai eng aya nge ka tho lowang ti in ka in ngai tua ka na ka chan zo chau awangin poisa ka mamo hle mai si chu baka ka follow piang tur en kol nan ka mamo le zulang chu a chan dik tak phe chu ani lem lova ka tho du chan pakhat chu Miss Gilbey Mr John Gilbey ya nupui chu mu ka du wangani a chan I hria em I hrelawang ma se han chiar zela I hremayang Miss Gilbey tan chuan lekha ka zeka ka ming dik tak Mary Lawson aya minglem Verakar chu ka mang he he ani chuan min ron bi a ama mutur chuan min ron hrilani a o chu a vin ang reng khopa North Oxford mi dik tak ani ngei karing alo ni tak tak reng bok Switzerland thleng chuan basa ka chuanga number pangana chu ka hmuta in chu a hluina in ana hle mai thing hmanga sak ni in abula chuan huan thatak enkol uluk ti hriat deuh mai hi a awm bok Mrs Gilbey chuan kongka lo honga nui hmel po apulem lo chauka a min hruai luta coffee min pek hnu chuan zo na min zot hre bok a han om dan vela tang chuan midang ngai chang lem lo ma ni that na ringot ngai tu ani ti ka hre thei maya a mai ro chu na thok tur chuan min ti thung in chung pum pui ti fai tur hian min du em ni ka han ti chuan nilove ka pasal pin dan tiam lovin ani chu rampona a oma ti fai angai lo o ani mo khonge om o pasal chanchin ngai ven viu angalan ero ka tum lo engamo thokin America om megani kongka puilama chuan min thla phein kain mang tha ta a ka han hoile chuan adin ngai chuan lo ding reng mai me che sang lam in che nal tak mel tha tak ani karin aida in alo no pang mel le ngal nia han soinon le ta ila a chelawin angai nat om hle mai chuina chuan cholkar khata dar kar kuwa ka thok thina ka hna han thok fel fai turin chu hun ka nei chu atok viu mai Mrs Gilbey le khachirna pin dan ti fai chu a har sa bera in hnunglama omin huan chunga an safilora tukver lian tak omin dar thlang ti fai tur atam hle a hnuya chuan zote chuana tur centimeter som ni bial hi a ombok muntin mai chu a hnok em vek mai thin lekhabu le paper a om nok nuai mai thin ani sitting room a chuan lekhabu a tam hle na in bom chunga da that an ni thung cholkar thum ka thona ani to ni lai ni ania kapi chuan khoya emo darkar ni vel a chhuat tur thu min ron hrilani ti dan tur ka ngai tua lekhabu chu abom atanga la chuakin lekhu bom chungchu ka han chem waka a khuta chum mai le kapi chuan thin rim zatin min ron ena min ti bal vek etumem ni haron ti tuar mai ti fai le vek ang che ti min ron hawa ole ka han tumange kapi ka han ti chuan tum lovin tinghal ro haron ti tuar mai zinga chuan chauka coffee ka siama tukvera tang chuan huan enkol tupa na thok lai mek chu ka han mu thei coffee in turin ka han som chuan aron lut ve mai bok a mel a tha hle na in akut ero a moi lem lo a toin a bung hlom hle mai
Miss Gilbey chu a hriat chian lo ka han zota nui chung hian hre chiang ve khop mai a han ti zawa thup nei ang hle mai le ngal kalama chuan ron thle phei zawin ka hmuya chuan a ron fop zau maya ka holem lo na ka tho mol lai chuan kong ka puin hongri ka hria chu vele lekha chu la chuakin lekha bom panin kara chuan ka da lut ngal chu lekha chuan engemaw hi pen tui hring hian ka han ziak bok Dear J hei hi ka in hmangai zealam tirnan i lekha buk khoi mulaya lo zebro Mary ti in Miss Gilbey lo lut lai tak chuan lekha bu chu ka pot chuaka paper chu chuata atla chia paper chu charin a han en wanga engma soilovin pinnan chu a chu san le ta ne ira ka ho nu chuan pen tui hring bok chuan lekha thon ka ziak le a ka bial pa hena ka fa ka pai thu le aloin tiam to anga anu pui chu thena min nei mai tura thlem na chu ka ziak ta ani Switzerland alama chuan ka thon le ta pen tui hringa ziak ani awangin anu pui chuan alo hmua a pasal hnen a thlen ma a alo chiar ngei ka ring bok atuka chuan damdoin lama ka vain en tira ka nau pai po a tha hlau mai ka ngai tuna chu awak vel ruai mai engtin nge John Gilbey chu ka nei theanga anu pui chu ka tha mai ngai ni a ol sam ngotang ruama na ka nei sa diam bok atuk chu ni lai tho tan ni ani a lekha thon pani ka donga pakhat chu damdoin atangin ani kele ka nau pai po kan tha a ka lim teu vio mai pakhat ka han hong le chu Los Angeles atangin naute pal naute lo piang mai tur pa lekha thon halo ni imol hle mai naute khai ti tla turani in zaiman po ka tum de kang chuba ka kanin then len wang bokang tu ni som pathum in rin ni hian ka ron hodona kanin mudon nia ti alo in zia kani atuk zir top ni ania ka na a kal to ber tur ani to ang chu mi zinga chuan ka in buat saina zong chu ka pi felvek bok atir kha chuan anu pui chau tha ka tum kha ania tuna chuan an om dun ani phot chuan an pani po in tha ka poi ti to lem lo in rin nia chuan le khadang ka donga Miss Gilbey hne na tangin ani nge Mary Lawson tuna chuan i hming dik tak ka hreta ka pasalin i chanchin zong min hrila i thlalak po min hmu tir bok mi mol tak iniang mo min en thla a i lo ngai ani ange ka hne na i lo kal chan ka hriat du wangin ka en thlareng zok che asin i hna po ron thok chun zom to lo turin ka ron hril che ani hi chuan ka pasal hne na i lekha thona wang khan ka lom hle mai ama ka thon ma khan a copy ka siam asin kain nei na hi ti top ka tuma midang nei ka tum ti lo hriang che ka dan hremi chuan i lekha thon hi ka tan ko ta atangkai tur thu min hril nge asin V Gilbey ti aloni mi mol a an pani in mi mol min ti ani chumole khain rin zan tlai to taka khan Five Switzerland huana chuan ka lut ta chuta chuan Miss Gilbey mut na pin dan ram chu thlirin eng an ti thim hun chu ka hak ran mai a pasal nen chuan an om dun to nei ni in ka ring a chan chu parda phena chuan mi pahnih hlim thla ka hmutlat daga khat vel ka nga nu chuan in lam chu ka pan ta ani zo te lu na tur kwa han siam lam chu ka pan thuaya chuta chuan le khatam tok tak khor chu ka da a ka hal ta ani akan that nu chuan in chunga chuan ka hno lu ta le kha bom le kha buda na thlen thleng chuan ka hno lut zela akang tan ta mo tia chuan ka tlan san ta dai mai ani thui fe ka tlan nu chuan ka hnung lam chu ka han hoya van lam chu a lo eng uau to mai ma se rei ka thlir zui lem lo thotan jing chan chin bua chuan in kang chan chin chu han ron chu a ruang panhi an mu thu le an kan chiat deuh awangin tu tenge an ni a hriat thelo thu han ron chu a police te chuan ruang te chu John Gilbey le hanupui Valerie ni in an ringa John Gilbey chu America tanga ron thleng hlim hlol ani thu le thole nia chanchin kim chang jok nei anin be sei thu te an ziak bok thotan tlai lama chuan police te chuan Mr John Gilbey an hena train phone call an dong hlol mai tuna ama chu Heathrow airport a omega America la chu san reng lo alo ni aron ho tur thu anupui ron hrit atum chu lo ni in England aron thlen chuan anin kang chanchin chu chanchin bu atangin a hreve chau le ngal chungte ani chuan tunge anupui
ruang bula an hmu khanita ang midang chuan mak an ti viawa ke eroin mak ka tilem lo Miss Gilbey pindanari ve churin kaneya intini khan Mr Gilbey chuan anupui churon bia in alaron hon lo thu haron sila chu mi hun rem chang chu abial pa ne na an om dun hun hung berni turin an chen dun ani karing Mr Gilbey chuan min ron be boka tuna chuan reilo te ka nga chu tiang chiat na rap thlak thleng bo ruak che pi lo nuwa ka bi anga lim takin ama nen chuan kan om dun to mai don ani chu tiang chu a thlen iringem Lisa chu morsa office chuan dar lirik ma deuh chuan aron luta kapu engma han hmu chua bel tur awm meu lo apin dana khan postcard abial paron thon ni om takte chu ka hmuwa ka hmu to alom chuan ka dangpo awm boka aziak tu thu mun an ni hmel morsa chuan Luis chu sela postari thon thu zia chu pe in hei hi lo chiar ve te nu chui na tur man ruwa om ngei karing a han tia darkar khan vel nuwa chuan Luis chu ron letin hei hi atang kai ngei don hi amero chu mihring hming le mun hming te ro adik lo vek ani hmel haron ti ve boka ani mai the sin University Department rang te kha lo va biela tun hnaya America tanga an phone call lo val lo va chuiro morsa chuan ati awangin Luisa chu a chuak ta nga la morsa ro in thana pin dana chuan a le a police then khat hian an lo veng bok enga mohan mu mai an nei ringin alut anina a engma a hmu bel lem lo ti chuan officer let lein thutlenga chuan hadam takin a thuwa alo mu hil dai le ngal atuk zia chuan Luis po ron letin ani poin engma han hmu chu anei lem lo engma ka hmu bik lo morsa chuan lo tia ani chuan entie kan ti zelang Luis chuan atia ngai tuana kan sorbing dewila tual thana thlen chan te po chu kan thra thei mial ma na sila postari thon thu khan enge min shrilatum enge ama le ama in shrilatum han ngai tu chinila adin huna khan han in da chin ta ila na aneya ma se an bana tuna chuan poisa nei to lo ai in lua atlereu le ane engkim mai chu atlom chi vek ani maya mielpa a han neya a mangai viu mai ma se kop lai nei halo ni reng le khal khoi muna emo a hruayang ti in a tiama a ring tok hle bok amero chuan upuin chanchin buan ha thok tur a zon mu chuan anupui chu va bel chian a chak tatlat mai ma se anupui chuan alo hre chuak ta sia a pasal chuan ril ruthlakin in then adu thu a soikhum ta tuna chuan an pahnih chuan a hotak zet to a ti hlum madu ta hial mai ma se a bial pa chu a hotak tak thelo ti in hre chuakin a thon thu po chu a ti danglam ta hiala a bial pa nu pui chu ngai zong dang nei tirin an ni pahnih chu a ti hlum ta zawk ani tuna chuan a bial pa chuan anupui a chan to awangin ama chu adu to ngein a ring ani ma se takrama ero a bial pa chuan in then adu tlat thawa engkim mai chu thup adu ani hmel anna atana poimo po ani ma na a bial pa chuan muturin a ron pana an falo piang tur chu ti thak adu thu hasila ma se sela poster chuan adu lo thung midang hnena a soi tur thu a soya a bial pa chu in sum zo loin chemte chuan a vitta ani tunge vitta ang Luisa chuan zoi sapin alo tia nia tunge niang ka hrebik lo le morsa chu a thin rim mel viu na in Luisa chuan enga mohan zo adu tlat kapu poi ti lo chuan darkar ni khat vel chu choi turin ina ka ho thengem kan chauka banga chevek maya lir hing khan a soi chhia ani tu emo siam tha turin kan athu soi lai chuan morsa chuan makti mel dewa lo ena wang chuan athu soi lai chu atop chota Luis a chan na chumin hrilta tuna chuan ka hre thiam ta uar mai o levakal ro wa hote khai a hantia Luis a chu dakar thum vel nuwa chuan aron thleng vele mai bok anin po a chiat lutuk lo thu a ron soya morsa chu a hlim mel hle mai ado kana chuan posta kat then khat le lekha buchin chiana lekha them sela postari pin dana tanga an lak chu alo chap dar mek ani lekha buchin chiana chu lakangin nu chui na man ruwa pakhat na tan hei hi Erzincan Turkey tanga ron thonania hei hi Uzbekistan hei hi Cairo hei hi California he hmun te hi lir nging thlen na hmun tun hnai ami vek an nia
a pakhat le tan chuan seila kha art science department tana thok thin ani bok a tir khan en tinge ka hriat lo thei le in chauka lir ngi na ti chiat isoi khan ka hre thiam chi ani a hantia dik tak chuan ka pu in hnuai lam ani ma zoka chia chu luisa chuan lo ti ve le boka Wayne Khan Art Science Department Secretary chu ka va bia a tun hnaya USA a an mi le sa kal anom le om lo ka va zota chu tiang an om a hriat lo thu min ron thrila ma se rei vak lo nuwa chuan Sacramento California scientist in hukhom na atangin scientist pakhat chu cholka ruk malam khan aron ho thu a soisin eng chung change an soi ni ai rin mor sa chuan a hantia Luis chuan lir ngi nga niang mo tunge ming ni reng renga a ming bula ar ti omem alo tia mor sa chuan om chiang e Dr. Robert Granger Kamnor Hill ha cheng mek ani e ti chuan Kamnor Hill Oxford atanga kilometer tlem te lampan chuan anin khal chaw dun le ta hani Luis chuan eng tin nge ati ani irin thei a hantia Granger soin na aniang mo nia ti chan tu thatak anei lom head of department ni thei a in be se a chance po a thel viau ani ome ma se la poster chuan engkim ati chet thei ta si ani mo Luisa chuan alo tia mors chu trong tumin ang zuwa ma se angoi le ta zokani Dr. Kringer in chu an thleng ta a huan enkol uluk tak chu kalperin kongka an thlenga a han kik chuan mi papakhat cherlam deuh kumsom li panga vel ni om tak hian alo chhona mors chuan Dr. Kringer ni ang mo ti pa chuan a police car chu han hmuwa oni e lo lu te phot u tin in leng kom na pin dana chuan a hruai lut ta ni a han thut fel chuan zona chuan in zot tran ta Kringer chu engma poisak lo mel tak hian a oma a trong po amuang hle sila postari thi thut po chu a lo hreve vek to bok nia ani nen khan anin ngai zong nge yalom anu pui kal san turin adu a fapai ero aril rulak nan ati ani arina wangin a oi lo thung anu puin engkim a hreveka an ina nathok angin aron luta anin kara hem thlak atum le khal amai ro chu tha ero chu tum lo anu puinen po tual tha chung chang chu poi an ti hle ani Sunday zana khan khoya nge om mor sa chuana hantia America ka om ifin fiat he ngem Kringer chuan Luisa thutna bul dokan lam chu pan phein anin nei thalak bula envelope chu avala a hei ka zin na le kha poimo omolom ti pa chuan mor sa chu han pe a I mu ang khan ni min chot nuwa heta karon thleng ve chawa thlona chu dar li len som panga truma Oxford bar sa chuangin helai mun hi dar ruk len som li panga ka thleng alo mome ani leinu pui ka be the ngem a chuaka chuana ka hrelo thung cholni zanai nu pui om nai soi the chuang kan ta na lo mom ngotang Londona a thian nu nen party turin an kal zan lai dar som pani le mi som nia rela chuangin zinglam dar ni vela Oxford an lo thleng chuan taxi nan lo honi na soya a thian nu chu kan thenom nu hi ania an ti in anin chu han ko mu vele a mor sa chuan Luisa chu abana han vaya ani chu zo na zo turin a kal thung Luisa chu mi som vel nu a chuan lo letin a lo let chuan mor sa chu kara a lo thumai maya a soi dikani zing thotan ni zing dar ni le som thum vela helai mun an thleng ani chu tual tha nu ani melsia ani chu tual tha tu ani theilo hrim hrim mor sa chuan Dr. Granger po ani mel lawa ani la America dai boxi lo tia Luisa chuan nui saka kapu hril mai che kanei nimina Paul Bailey nen ka in biak khan a bial nu nen hun an man thu a soi kha ania khanu chanchin khai lo en fiat tur thu isoi ni kha kava en fia Bailey chuan City Library a ka mu tu thu min shirin kava zong chuak chu zo na te zo tin ka in benasa mole aming chu Wendy All Word ani thu min shil bok cholni zan khuwa khan Bailey nen Oxford chimlama an ria dun thu hasoya amairo chu a thian ming soi ero adu lo thung anin nei thalak kha ilo muem kapu mu chu mu e ma se ka thut na tang chuan a thalu tuka an mel ka hrechiang thelo thung Dr. Kringer le Mrs. Kringer i emni anni alo tia mor sa chuan Luisa chuan ni e a mel tha ker mai sela poster ai khan a mel tha dai izok
ma se mo mak deuh chu city library a ka hmeichhe hmuh when the old word chu Sylvia Granger alo ni reng alo mole a han tia Luisarin ang he hu chuan mor chuan mak ati hmel lo tlat mai Luis chuan soizelin Mrs Granger hi huan enkol tu kha he Bailey hi ani hmel Sheila hian helai hmuna hna awm tu po Bailey hi a hril ani karing ti chuan Bailey chu Miss Granger nena nen ani ngai zong ta ni in alang mor chuan ron soi sun zomin Mrs Granger hi chu huan enkol tu pa nen chuan in ngai zong ta sia a pasal then a in nei hial an du ta ani ap chan po an intify tu le a pasal an lo in ngai zong wang po ani mai the a pasal chuan engkim a hril vek to box si ma se thil buai thlak deuh mai a om tlat in chung ti fai tu chuan nawa pai thu a soita thlata a pala chu Granger ani lo bok Bailey a fa pai ni mo sar Bailey chu Sheila nen chawlni jang khana in muta a ma se nau te ti tlak chu Sheila chuan alo du der si lo ti chuan a that ta ni in ringem o ni e ma se ang tinge thlen dan niang le library a Sylvia Granger nen in mu khan tual thana chung chang a hriat i ring reng em mor sa chuan a han tia ka ring lo Bailey hian zo na kan zo hnu lok khan phone in engkim soidan tur a hril lok ani ka ring ma se a tha ani thu a hril ero ka ring lo thung karin dan chi ani e ama tran pui tur hian a in huam hle ni po in alang e ma se sar en tin nge he zong zong hi hriat bik tukin khan police pakhat chu Bailey en thlatur hian katira Randolph Hotel a meiche mel tha deuh nen a in hmuh thu mi ron hril ta kha chuan ka ring hlela police station a ron hruai turin katita alom tuna police station a om mo oni e ni chinai kalbo hlan khan ka va phone a in puan po atum to ani ome kan vakal ve don lom ni Luisa chuan zoi muang in car chu khala aril ru te chuan mor sa chuan ne na a changle ta ani mo a tiril ru neu newa sar en tin nge Bailey ani irin thei renga mor sa chuan ti hian a thut luk na chu a soita thil ho te mole Bailey ka hmu masak ber khan a kut kha ka chin chia masabera a toin a bong hlom hle ani kha tukina khan selai thon thu zia kha ka chiar le a huan enkol tu a soidan kha ka ngai tu a Bailey ani ka ring ta ani chuan chan dang ala ombok Louis dan tlang puin ruang hmu masa tu hi tual that tu hani du khop mai atita ni